Reader-Saturday-Thawnthu chanela kan lo lawm beka cheu khonga in milo subscribe pa like le comment sak ve turin ka nge na cheu kan va lawm don em zantin story thar nen kan lo upload thinang Jessica Summers Jessica du tak I tha em I mela dang thutania I thlan film atla bor le ngal min ngai to zeta pi hermani na ron ti chuan ka chang theilo ka hrok chu re betlat ang mai na oma min no ut kha mi hring kha ani nge yem ni e ama nge kha ni a mel kha engtika ma ka thei hil to lawang ka kalbo watangin kamu manglam thlenga min ti boi tu nge kha ani min zong turin aron kal chiang ani engtin nge min zon mu thei iwe satangin tuna ka omna hi ahla lutuk helai thleng hian min zui ti na em ni ani thei lawang niya ka min zong mu se chu helai mun hi ka thleng thei hau lawang ma se engtin nge min zon mu thei zo tuna chuan zinga tanga ka ril runom lo na enge mo thil thalo tak lo thleng tura ka hriat lat na chan kha ka hreta min mu to chuan ka tan tlan chhuah ngai na om don lo kalung phu aring tul tula miron en pa anui su mai ka mu phei chuan ka taksa a hit chuak vek ka piru ka ngai ni akuta ka tulu tura ni lo ala ka tang hian ka kalbo watangai miron mu ti ka hriat phei chuan ka ril ru arum wong ka thinlung in biru turin min hril ma se tlan bo na tur om to lo midang in min ngai ven lo lai chuan ngoi rengin rang takin ka omna tang chuan ka chhuah ka engtin nge helunga hian aron chuan ve ngot the ka hria rengna thil thalo ber ka ngai to chhuah phei chuan ka lu hai muai min man ani vai chuan engtin nge min tiang ti chu pathian chawin a hria tuya zuang thlongot donila tui chen ka thiam der bok si lo ma se tlan chhia dan tur kung dang om nge yang ti ngai to chungin kan pindan lam ka pan wata kan pindan omna chhong ka thlena kong phe ka zolai chuan a thui tareu hian ka hria a thlen man ram tumin a chak the ang berin ka kal hlok kan pindan ka thlen ma deuh chuan ka kiwa min man bet chotin ka au chhuah lo nan ka hmuya huk ngai mia a hmel ka hmu chia chuan ka ming zau ko ka mar ka ngei chu ani hello Jessica engei lo ana kani hmu lo na rei to iti ve hle lo mo rap thlak zeta min nui chungin ati a tuna chuan engti kong ma in kan pindan ka thling do lo ti ka hre chiang ta hle mai di na po ka hmungai to don lo ani hi min zon hmu to chuan ka tan big bo na hun om to don mia lo ma se din khan miron zong hmu lo ta se ti in kalangai to sham ani chau hi min chan him tu le ka tan chuan be se na om chhun ani ka ngai to hle mai che min ngai ve thin thawem ka du lai ka hmaya a ko zong tangin a zut zaya ka bianga thlen chuan na zetin min beng thuai na ti in ka trap chhuak hok chu ka kiwa man be na chu ti het sabin a her popa ana tak zet thomi nei vai chuan a ai nai tuar don ti in min vau ngala amit meng chu a hla om kher mai ka samaron thamin min kwaida ko ra khoi chhuah sana waringot khan ka thei hil mai chei ring em ni ka zon chhuah thelo chei ring amu ti pa in ka sama tham na chu a ti het sawa trabringam si lovin ka in ni hlop ma se ka ti swal tak zet ka hmai thi blezok ka pai no ka tu tur chu banga na zetin min nor bet le no ka kan khuwa chhuah sana I tlan bo man hi I hmudon khop mai ti pa in pindan chhung kila in su na pindan lama min hnuk pheya na fe in chhuah ta min the thlat no ka tai zona na fe in a chir le zot thlathum ti pa in min chir zui le thlathum zet nangma zon nan hian hun ka hmang to nang mi te nom nu hi Italia ka hmu che ro mak ka ti hle mai ibiai pa tlak lai lo zet kha inganga ho sange ni chia I man fu hle mai ti ka hre theye ma se mo du tak tuna ke ka om to a ibial pa chelo zet chu imang tha thei to ang ke po hi min mulo wat don ania ka hlo ang ngei thil chu aron nem het ta chia min hruai chhuah huna adu to ka taksa a chen hnuwa khoi emo min hral tumani min chhir le pop pa in ini po kha tani na atang dei to police ne na I report ti po ka hria a thil thlen lai khan van ni thlak takin khu chunga ka om lo hlawa ka him pha ani hi Lisa chu tani na tang amu tungi alaka thu boy thelu tanga engwanga ti nge ni kein tuna engma ka hril si kein tuma engma ka hril si lawa nge ka chunga ati ang chia khan me chidang chunga ati zok kala ka tanga tlam bo the hi ilawin ring amu ring zeta nui chungin ati le tuara
Ateu lo mai ini chu tan ina chuan tang mai ro se ka ngai poi mo lo ka du ber ka mai yom to lawm kanin mule chu lawm du nang miang akor kila phel tan ta nga la ta chia chuan longa thok te ho uniform anga have ani ti ka shingal ingi motal ka ti angai ani ti in ka bulvel ka mel kwala ma se ka tai le dul bor na wang chuan ka che theilo ingi mo ka inven nan ka dak fu mial ma na ti in ka kut ka ti che a ma se aron hu man tlat ka kut chu rab betin amma pangpar khoina min wa khuang khan min wa le in ringa ni mo ti pa in thin rim che ta in seru chungin ka kut chu aron rap nge ka na ti wangin ka au tuar chutia ka au ve le chuan aina in aron rap shwal le nok din khungi om khungai in local la min chan lul te ti in karil ru in ka au mol mola din workers Jessica ne na lam dun chu anuam ka ti in enge mo ka hria thiam si lo hian min dek zar mai vo in kan hun man dan po kha nuam ka ti tak zet bara thu chungin es mei thian ti ne nan ti ti chu ka thli ringa analin a sexy tak zet ani ala ka tangin kamit kala son hlei theilo ani ber mai in lam dun zet chu aro pui kher mai ti in pu hermana chuan ka ngai to na kalme chu ron ti buaya je sila ka tanga midla son chuang mi alovin ni e tiro ti in kalo chang thuaya chuti lai tak chuan je si chuan mi ron mel zoka za mel takin aron nui saka idu tak zitani tiro ani em o ngai to mi ala waka chana ka hria chhuah chuan ka thil in lai ka hak thot pu hermana chuan min nui vurin imita phe kha chuan du na mai aya thuk zok ka hmu ni rang taka alam hoya in herin engei soyom zia chu ni e I hmangai tak zetani ti ka hria nia tlangwal ngai poi mo lo zetina tiliam puata ka pompui teu lo mai ka hmangai lo mai ni lovin tu ma ka hmangai lo hmangai na lam ka tuipui lo zia I hria chian em kha jesi hi ka hmangai thelawang nge ka lo hmangai zo na hlir eng ang pom du lo mai la thudik ani tlatalom a hmel I hmuah I om dan hi mo esme ka ina pianga ka om dan ang che ani tlatalom anu puilam eni na hoi phea isoyang chia khan ka hre chiang chia din tun hi I hun liam to kal sana mai na lama bul itan le hun dik tak ani hi ini reng to zok pom mai ro Susan le Jessica hian in anna pakhat man nei lo Susan anga me chimol le duam kha chuan sum I darngotin mini khwa lo zet zo kani kha tuna chuan in en la I upatok to a biliane ro pui taka in hlan kai to hi idu apiang nei the khopin I hausa to bok ingai to na chau mang lovin I thinlung chung ril takhan ngai to zokla tun hi thinlunga thil ngai to hunani I hmanga yem ti hi nangma le nangma in zo chinla I thinlung chuan o ka mai ti na changang che ti ka chiang ani ati chuan ka ngai to wangwanga jesi hi ka hmanga yem ti in ka in zot ngala chu zo na ka in zo che chuan ka lungphu aranga kumsom thum chunga avoi khatnan ka thinlung thong dot thei thil ka tongtlat thil danglam takani ka thuak peng then khat chuan chan na minon pe in ni e I hmanga yani an ron ti ser sera ilung phu rang sutin I thuak khoi mulain ni e I hmanga yani aron ti em nui vur chunga ron ti chuan ka lu ka bungata hei hi hmangai na ni in ngai tak zetamo hetia ngai to na hi ama in kala pungai chin mi alwa Suzeni la ka potelin ka ti le chuan mai na dik takani e ka fapa atira I thiam mi alawanga I thiam nuwa po ila pom du lo chewang chu tiang mishing chu mitlem te chuan om nang le ke yang te alu thing na narin ati zom le a ke mang hian be thin thawamo hria chian chak zetin ka zot le ngata mangai na kong lam hi ka hre hlol lo te renge ka in hria chhuah mi chuan ka lo tlai lutuk mana Esmeralda inu le pati hian ama du thlan na ni mi alawin an soirem chop midang nen in nei tir tumin reman lo ruat fel vek to a chuti lai chuan ka pa in mai na zia min hria thiam tir ta hlawa chumi hnuwa chuan engtin nge esme hi I nei thei ta ka I hre chiang chak hle ti ka hre mai e a chek luka ka hmangai ani ti ka hria chian hnuwa chuan ani nei na tur biak ina kalin trap chungin ka hne na lo kir le ram turin ka nge na min hnol len tur chuan min hmangai hle ni ti ka hretlata chu mini ve chuan a pasalata mi padang chu biak ina nge chuan ani ta ani chu keima hi kalau ni ta ni nang po I hmangai te ka hria a jesi po hian adu hle che ti ka hrebok
chu wang chuan ka tongang hi tong lo la ka du tak zet atlai ma in iril ru pudan kha hrifiala pomang che tin min sil dap dapa keima chawa min kalsan nu chuan je silaka karil ru pudan ka ngai twa neu newa kanuna alo lu atangin anun dan po adang lam vek to ani khonge din wal kar thinlung sakle lu lu zet kha a umta ni e jessica hi kalo mai tak zetani kalaka aril ru pudan kha ashiat ve angai ani min mai ve angem khonge om kami chuan ka zong kwala ka muzau thlat lo ka phurna chu engemaw thil thalo zet thling ang hian a ron walan ngala esme bula chuan khonge jesi oma ka thei to pa uthun ning ka zota ka hria thiam mi asi lawin boina atok thletin hriat na ka nei ka shimi alodin kan ti ti lak lo lai na kal son daya a mel kha adang lutuka a thadle thadlo ka zo in min chang mi alo in room lama akalani mai theni tinge kalin ingai ven min chan zo po nga lovin man mo takin ka je si mutur chuan ka tlan chhuaka boina atok angem zinga tang to khan aril ru a boi mel ria wani party na mun a chhuah sanin kan room lam kapana party na mun chhuah sanin kan room lam kapana pindan in kalpo na lai vela ti chuan ka mu in be se zetin ka zong kwala jesti in ka au pa ma se are vong vong khonge a omang a chunga engemaw thling ta se ka ngai twana wang chuan ka ding chot kalung phu arang zai zai nilo engma a thleng lawang kan pindan ka thleng trep to a chunga a om ngeang ti in a tharam zong in ka ngai twa lui tlat kalson ka tumlai tak chuan engemaw ka rap pala lakanga ka en chian chuan ka mu nu ang ka ti jesi beng beng ngi kha ni ti ka hri chuak ngal helaya engtin nge a thlawngot the a thame wangem man mo zetin kan pindan ka hong chhuah ya ka ko to nu amin chan ta lo wangin boilin ka en lea alo ru khwai khuya te shep nge moi om le ti in ka au twar helai mun zong zong hi ka zon chhuah ngai don ani room atanga ka chhuah chuan a mingin ka au pa zela pindan in tlar phea akil ber ka thleng thleng chuan engma thom ka hria ta lo wangin lele mai tumin ka in hera chuti lai tak chuan chaw zeta a au thom ka hrita din jes ti au tuarin au lo chhuah ni lai tur om karin thuya puan su na hmun atanga lo chhuah ka ni kong khar chu tlo hong thua in ka thil mu chuan ka thin rima ti so sang kher mai misual pa chu jesi chunga lo omin akurin aka lo no pui sak me ka aron hoi chuan a mel hi ka hre to tlat khapa kha ani casino le bar jesi en char char tu kha rangzita pan phein misual pa chu jesi chunga tang chuan ka pe thla thua ya alu in banga deng to ta thele thelovin jesi chuan miron en tok toka chhuata ana tuar ti hria taka amu ka mu chuan ka thinlung a ke som bekin ka hria a kor chu amal thlengin a in hlim chho veka a samathur vek ba ka atana a hmai cheina te chu a pher ni aya a kam sir a thi ser ser ba ka a hmai po na taka binna ni ti hria takin a central mai a ku chu a pahni in a phuar beta a ka ero ala no pui man lo alan dana wang chuan chu mihring chu a top thlenga soi sak ka chak kher mai alam ka ve en chuan thokan lo tum me ka abula kalin akur oma ka tham kang lo pa akapa tak ka khupin ka dau nge ka tu phiang sen ngei ni engwanga ka nula hi lo khoi ngam ngei ni ti twar pa ina maya na zetin ka nek le bur ana ti chu a au chuak thot inula hne na khan tunge ka ni zo ta che min hre chiang khop mai je sinui sung chung chuan ati a ani chu chhuah ta la le deng in ni khwa hrelo lek lek to jes imit khameng ro mai mi ching mi asu ati in ka kau pa a chu pa lam chu hoile in anhunga wang chu na zetin ka tau tir le bura a ngonga rek betin adul zona tak ka nek le bur engwanga je si lo khuya lo tinangam nge ani a thi thlengin ka soi sadona ni ringot engang chi in nge ka tha don ti po ka ngai to pa a chuti lai tak chuan thei to pana in min nem sona chuata katluwa kalua miron pe tuma akia khai kang che chu akia kalo man saka ka the tlun no ka ring zetin atlu thal ta thuala thubeng ngalin a maya ka thinrim na zong zong hri tlak tumin ka hnek mol mola a hnar le ka thiron chuak na sa to kher mai din tu to ro zoite ya ka hnunglama je sinaron ti po chu ka thinrim lua ta wangin ka ngai sak thelo je sina tuar o ka hria ringot po chuan ka thinrim ati so sang zwal akor ngonga ka tham tholo pa wanglama hnuk phein alu chuan bang chu ka tau tir le chora
adula ka chir le chuan a ka tangin thisen aron aron chak chuak zuai aron tho to mai lo bang ti ka chian nuwa chuan je silama tlan phein ka thu thlangal ropa a hmel ka mu chian chuan ka thinrim na zong a re ngal vek a hmel chu a der thong hle maya a thidang lek to ka mu ma sak ber nia kongpui ani khoshilawa kongpui alo kha ka hre chhuah ka karil ru na tak zet a phor ne chu ka phel thuaya a kan hona kalak son sak chuan mirong ko in a tap ta lopa boi ikianga kom to a tap to sule I hin to ania ikianga kom to hi a hnung chu sak hau pa in ka ti sep chuan alunga chhezwal so a beng bula kun hiamin jes bang to role a to vek to engma hlau turi nei to lawania ka ti le mola enge motak he mi hring te nom je chunga hian ka ti angai ni jesi min kwa na tang chuan tle min om son deu ka tuma min kwa bit nget sawa ka kal suna phalo jes pu hermana bia im thil thling chung chang hi ka shilangai ni chuan alonga hna thok te chunga hrimna pe thei hne na a hria tir theang tin ka phone la chuakin kamal chunga jesi chu ka mut tira pu hermana number chu me chuakin ka bita ngala arwala a manager le long na thok theng khat ron hruai tel tura ka ti hnu chuan jesi taple zoi chu ka mel thalia ala in hit lop ami tui shu khul sakpa chuan ka thlem hau ringa he mi hring hi tunge ani chia engtin nge jesi hian a hriat zo ka chak biau nangin ala hun lauti ka hriat awangin ngari kala du zok insung na pindan chunga chuan pu hermana ron lut ma sabera a hnunga long manager le along veng tu pali in an ron zui luta din engthil nge thlenga ti pa in ka soi sakpa tlureng chu ena olal pa le jessica engti jange ni ta I tha im kamal chunga jesi ron mu in pa chuan ati chula muang chang in ka tho chwa puya thu thleng lo uma chuan dim zeta thu tirin pu hermana lam chu ka hoya nakina ingkim kala shilang che ti pain veng tu telam ka hoya he mi ten om je thi hruai chwa ula police ne na hlan nga lang che u ka ti tuara ka thu soi chu zomin an hruai chuak ta ngala manager lam huin pu George ka ni e pu George ka mi hring kha ina thok te zinga mi ani em tin ka zota pui ka ti khop mai ka pu ka lo hremi alawa longan ha thok te zinga mi ani lo ka thina rim khir mai ani le ingtin nge longa hian alo lu the manager chuan min chan ngei na shilo din in sumla ka lo boy pui fel vekang Jessica hi in pindan lama hruai phut te chol hadam tir photla aliam vel endik turin nurse karon tir ngal donia pu hermana chuan ati vata Jessica en chuan ka hnung hengin ka kutin hnung lam atangin min kwa tlata hetiang anga ka hmu hian ka thinlung chung ril hi ana tak zet ani dimte in ka in hera ka pom ka ngala pu hermana chu bu khum zawin ka pindan lam ka pan pui ngala kan pindana ka pom lu chuan khuma mutirin a hmaya asam hlia tu darnia chu ka hui kian saka relote nuwa na saron lutin a hmai thisin kai te chu a shuk fai saka a hmai shuk fai zo chuan abula ka thu thla a ani ero chuan le lama hoi deya ti pui ka tumlai takin ka phone alo ri a pu hermana hne na tangin ani enge mo thu thar hriat ane ninge yang jes kalo ki le watang ti na chala ka fo sak zewa nurse ne na chuan ka ki le ma chu lo pui tlat tura ka hril nuwa ka chuak ta a puansu na pindan lama le de in ka thlen chuan pu hermana chu a manager nen an lo la in bia a camera kan in fia kha pa kha italy long chol hmuna kanom lai na lo lu tani long hnuai lama tanga lo lu ru in kan na thok pakhat lo mutu a soi sa a ni ko shilawa asiam nuwa a uniform hak saka tuman kan lo hrisang theilo ani ti in mi lo shilfia thinrim zeta manager mel pa in hnuai na thok te in fia ngai lo mo engtin nge I hna I chian lo the e mai ma ka ti thota din ka hria thei china ta ka long chunga hetiang thili voi khatma ala thleng ngai mi alawa soidan po ka shelo pu hermana chuan alo ti a khapa kha tunge ni reng ti in min zo chhun zom ngala jesin tunge ani a hria a kalo zo tang kha mi hring kha long veng tu hawin uluk deuin veng se thang tia manager ka shil chuan abu ngata min puya wangin kalom tak zet in hun hlim om man lai taka kalo ti boy che awangin pui ka ti ma se ka thiang thil thleng ka mu ta ka kha chuan karil ruwa ilang ma sabera ti in manager kal chuan hu chuan pu hermana chu lawm thu ka shila aviau te su a hun taka kalo thleng thei hi kalom hle zo kani lungai lola kha mi hring te nom zet kha chu kalo boy pui chhun zomang
jesi kha ngai ven thaviau ro ati hlau tak zetani kha ti in ka dara ben thak thak chuan ka bu khum ngata kan chuak dun ta nga la kan pindan lam ka pan le chuan nurse le jesi lo om pui tura ka ti chuan chhuah san alo tum me ka pindan kalua khumlam ka pan chuan alo mu to lo khuya te ship nge lo kal le man boni lama tui hori ka sha chuan thawhua in man mo zetin ka pan ngala ongka ka kik pu in min chang mi alo ingia an ka sha tangai khatianga ke chia khan kala mungai mi lo wangin kalaka enge motak thup ani ti po ka shetlata sha chuange po ka du ani boiling kong khar pon lama ding chunga ka ngei to wang nuwa ti dan tur ka she chuak boiling kong khar chu kanema wani thla takin akal lo hlau boiling chung ka lu chuan tui in phutir chungin chhuata alo thunia ya athom no zong nen tui vot zit noya ho vekin alo om eng thil nge ril ruwa om ta le ataksa avot veka amit po asen ram angai to na sha thei mi alovin mit khap mi alovin min lo mel char ama khubela chengin achomol vekani mel pannain achala ka fob zewa ibula kom rengania ka ti supa ka kai thawa shukpanin ka tuam hala tui ho chu ti topin ka kai chuaka shukpan chu phelin athom no ka phel saka athom no phel sak po chu aphalangem ti po she chuan lovin ka phel sak saka azipar phel sakina dara ka tuai liama akor noi abun rong anga hak chu alo lang hiaya anute en lo turin ka taksa ka thei to pin ka thunun akong thlenga ka hli thlak nuwa dul ke en chuan vele khata ka thil mu chuan min ti phuna sange mai lalpa le ka ti chhuwa khok adul sira chuan sirlian zet mai wi na nu ma ti hria renga lo om chu ni in ama ka in chho chuan amit tuet la ti ka mu the achan ka zo ma in a in hera asam hui kyangin a hnung lam min mu da thunga lalpa le ka ti thot eng thil nge ni tangai a hnung jang ser vel ka mu rualin ka pum alet but na sa le rap thak taka soi sakna hnu ma ani a then chu dam deuh to ma se alanat mel kher mai tu phiang sin in nge hetiang thil hi ti kha mi hring kha ani angem ani vai chuan anung chunga bun li sakhial ka du ut kalam hoya ronin hel in min kwa chota a in ni de ta hlop hlopa tunge hetiang anga soi sa thin hi ka hriat nge anga ani min kwa na chula sunin idam lo ma in thom hnulum hama support ro ka ti a toilet ta chuan thutirin thom hnu boma ka korlum le a ke korte kala chuaka ke po rang zetin ke korbul ha in ka in thlak ngala thoro le boi ka ti dam thlapa adin hu chuan thom hno hli sakin akal sona korlum le ke korte chu pek katuma ma sela katum lo a sarwak mu hi poi atiangem tin ke ma le ke ma ka in zota sinra tin ka poi tilawania aron ti sepa rin hlel rual lawin ati tak tak ti ka hria ama chu ka in le te a ka buta ngawa muang changin a kor hnoi chu ka phel sak nuwa a ke korte ka phel sak le a shukpanin ataksa ka shu ro sak vek nuwa ke korte hak tirin korlum po chu ka hak tir zom ngala engma soi lo wang chuan ka ril ru ero anuam chi alo ka thla fel zo chuan pom kangin khumlam ka pan puya ataksa ero alavot thler khumlu ngengin ka thu a kamal chunga min ma chhun zongin ka thu tira ataksa alum pa thenang ka puan sin chuan ka tuam boka ka kut thok khumin ka nuai nok nuwa abiang vel chu ka hup sak wanga soidun idu angem tin ka zot te a diktak chuan ka hre chak lutuk tlat hriat ka du tak zet ani kha mi hring kha tunge ani hetiang thil i chunga thlen tir tu hi ama kha ani em soisa che in azar buai thin che em ni khungai mi hrilte jes pui the che ka du ani tin ka zot ta nge a min enin enge mosria tum zo wa ma se khum sir tu zon nei ni om takina mil kwala a en nalam ka en chuan tu ya in du ti ka hre thiam hal tui chu thlet sakin ka in tir hnu chuan a chanchin mi hril than ta a kem uta kanu le pa mai na thazar hnuaya chengin ka khosa thina khovela nu le pa thaber an ni hialang ka khovel te an ni ti paina nui lui saka kan hausalawa kanu le pa hlo chhuat tam lo hle ma se kan hlim thin khop mai kapa hi khol siam na hmuna thokin kanu hi restaurant a ei tur sem tu ni in a thok thin bok poisa kan puk ti le bil pek tur atam chang po in ka dil ngoi chungin na ka thovian phal ngai lo nim takin om se min ti a khovel thil dang zong ain kanin mangai bik ni in ka hre thin kanu kapa le ke hi khovela chung ko hlim ber kan ni hialang
high school ka zo nuwa kan khobul Texas college thatak maya kalu chunzuma kanom na tanga naite ani kar to pa piangin an mani muturin cholmangin ka ho thin khati hun lai kanun khachu do thu samani kumli alyam chuan university zawin ka zirla ya po ka ti thakhop mai ka exam nu ber thlenna turin thakhat po om to lo tia kan khuwa atangin phone ka donga kanu le pate an om to lo ti ani lalpa le thudik nge kamu mang mai ti po ka she thiam lova arang thei ang bera kan khuwa le chuan kan kho police officer chuan kanu le pa in to swalan to dan min lo shila an chuan na kar chu truck driver rui zet khalin asu a amuna ka po chhona wi number ran hal ni ti thu min lo shila amita mi tu etling pama atlak mai lo na na in sum na sakhop mai atu ga chuan an mani vuina tur kan buat sei ngala kan William ni rei bak lawa university lama chuan ka kirle angai tamaya ma se an thina chuan min hmong na sakhet maya ka zirla ya ka ril ru ka pe theilowa ka tlan hiam na sa hle bok ka exam tura po min hmong na sa hle chungin diploma iro ka mu thei shama ka zo chuan ka pa farnol ni lisa in anne na na thata ka mu ma le ke mai in ka lua shan thei ma chu anne na turin min som na chu remti na bula ka in son ta a ina tanga hlalote ka fia na ka mu a kani chu atira chuan ka chunga a phal khop mai chuan ma ka kan ina alo kal ni atangin heng thil hi a in tan ta ani a soilai chuan ka kut ka hum ru na sa khop mai ma se eng thu ma soilo turin ka in sum tang kani hne na chuan zankhat min mut puinan puisa a pe a ma se du lovin ka be le ta chumi ni tang chuan kani lisa po chuan min ngai satana ni khat chu ama bia ka soipui tumin ina online ka pana chumi tum chuan chem te in min bitta ani ti paina kor chu pot chawin vina hnu ma chumin entira zoite in vina liam serlai chu ka kutin ka zu zai engtin nge hetiang thil nun ron thla lutuk hi an ti thei jok le chumi ni tang chuan ni tin min ngai sak chu achun zom ta a ma ka po kha kan ina alokal ta ji a ma se alokal chang chuan ka pindana ka inkal khum lo ne ka hot lai lui ta ji a min khoi lui thei ta bik lawa atira chuan kan ni lisa chawin min soi sa thina ma se a hnu luka mak po in kut min thlau ve ta a an pahni in min soi sak ron ta thina ni athu soi ka sia chuan ka ril ru ana khir mai me chimhil tha dom le pui soi lo zet ani a engtin nge chu tiang an ti thei jok le ani le enga tinge i tlan bo mai lawa mu thein tiang khopin an sui sa ania a phena hian enge mo a om zo kim nyang le ti in ka ngai to a poisa wang ani bus ticket kan ko thlen theina tur tak nial po lang na tur ka nei lawa zankha chu mak le lisa ti in bia ka sheru a lisa chuan ma kan hena min shala du thu a shilani ka hlau tak zeta ti ngaina ka shebok silo wanei thlak takin chu ti lai tak chuan nu pakhat ne na tengin ka nu le paten an dam line ka tan poisa an khol sa an kul tirani ti thu ka dong hlau maya chu mi jan chuan tlan chhuah nge ka tum ru ta a atu zinga ina tanga chhuah ru in ka thona ka fia ka thlo ka la a chumi hnuwa kan khuwa a chuan kanu le pa poisa min khol sak chu kalam le a new york thlen thena tur ticket la in ka lo thleng ta ni ti pa ina tho ha ka ti chuan mi swal rwal tungin itlan chhiat na lama ka kar hma i ron tluwa ina ka hruai ho ta chia tin ka lo chhun zom saka adikani ti nan abu ngata ma ka iti chu kha pa khamu lo ni a oni e ama wang khan mu mang thalo tak tak i nei ta thina ni e annuwa khan ka ngai to na tangin about thei tlat dawa min soi sa angle min pong swal tum angin ka muzi athin peri sa kanom lai khan tungi ani min zo kha ila sia anga tuna chuan ma ka chu tungi ani ti ishita alom min sia chhuatir tumin min shila peri sa khan tungi ani ka zot na sabia walom khami atang khan kanin ti thiam lo na sat pha viau le ngal din kanu le pa sung phol sa zong ka hlau ta veka dollar sang kwa atling tre pani ka chunga heng zong hi thleng ma sela I chunga hian kalom tak zetani I ina min hrai ho lo tala tuna hian khunge ka omanga ka thi ange ka damang ti po ka shelo min chan him tu ini khang mi swal ho la ka tang khan min chan him to a voina ma ka la ka tangin min chan him le a soi pa in amit tu ya luang le a hei lom thu I soi ngai mi alo a tha em ka tan pui chan che chu mo ke man ka du reng wang ani ti na mai chu ka khuwa pa amit tu ka shu fai sak mul mula
a hnar chu ka hnarin ka nawr tir ner nera ka fawp pa zeuh boka ma se din thil tam tak min pe to a enge ka pek ve to che engma kala pe ve mi alo che ania ka mi chuan ka om lam mel da in a hriat mi alowin a kul zung chalin a thai kwal riak riaka ka fole mai lo nan ka in thunun na sakher mai engma min pek le tangai lo ka pi ai tang hi ka tan thil dang min pek a in apui mo zo company ka din tira tangin nang ang pi hi kala nei ngai mi alo ti po in isoi theang chu ti in ka shila tlem tala kalau pui thei che hi kalom tak zetani bungat chungin ati a kan thu soila ya kir le in ani le jes engtin nge khapa khan italia dai aron zon mu thei che tin ka zot le a ka shibik lo Vatican Museum kan kallai khan tu emo min zui tu om tlat khan ka shia a ka hoi kwalin tu ma ka mu bok si lawa kha ma ka nge yan ni ka ring tlat khalai mun atang dai to khan kha mi te nom pa khan lo en zui to amo hilaya jesi om ve ti a hria ta tangin engkim lo ruwa man lok vek to ani don hi nimina casino kan om lai khan a en reng che ti ka hmu a bara kan thut nu po khan ka hmu ni a ka zui ngala ma se lo kal bo mana ti in ka shila engtin nge lunga hian alo lu thei lung hnuai atanga ron lu du in alo lu du lai mutu po ni khushi lawin a siam ani ome tho chhuah khokin lalpa le ati haka engtin nge in man tir thei reng renga I hmu ani chuan enga tinge ka bula lo kalin min hril mai lo ka hmu thut khan min thawng na salu tuka karil ruwa engma lu thei lo engtia ti tur nge ka hrebok si lawa ma se ka thinlungin ala ka tangin tlan chhia biru turin min hrila chuan kan pindana kala biruk mai ka tuma ma se ka thlen hma in min ron nang chingta ani ati niap niapa ni e a thinlungin ti tura ati angin a zawm mai ani keipo ni ila ka ti ve thawang a khoina viau che em ti paina hmai le aban vel chu ka en sak le zungzunga a chala le akam sira thi sen tlem chu ala hnam triam a hmai chu a ben na ti hriat takin a sen tula aban rek po a phwarna wang khan a sin wal kal boka ka ku chu kha mihring tha chakin aza et thei a taksa ka en fialai chuan din ma ka khan thil mak deuh min thila lisa itan ina atang ti asoya keiman hekna ka thelu ta angai bok ma se engma ti ka nei mi asi lawa ati le sapa ani iti ani lo chuan tu ti nge ni ta angle ka hrimya lo tu ma engma ka hril bok si lawa tu ti po chu lo ni se thil thatak ati ni chu lungin tan chu aphu ve reng ani ti in ka changa ni e khatia mar kan min mana min soi saklai khan ka chhuri la hian nang hian min ron chan chuak nge yang ti ka bei sei tlata iron lang tarenga kalom lutuk ti pain ka bianga a fob zewa ni e ka tinge lom kala ti zel bokang ti in ka kwa vong vonga ngoi ringin kan thut ngain kan thudun wanga kan lungphu a in thum ron tlut engtin nge jessica hi ka hmangai ani ti hi kalo hriat lo thei keima nge in kala ton ngai lo awangin hmangai na chungchanga hian thu top kalo siam ma lutuk aniang kalo ngai dan chuan hmangai na chu thil man to tak in lei saka mun chang kang le ro pui zeta len chhuah puite ti sa in hip ton na te hi emo kalo ti thina ma se je sineng kanin ton hnuwa hun kan man dun tam ta ka tang hian hmangai na kalo ngai dan na thlak lok ani ber mi za thlak deuh mai chu ama hian engma ti anei hran lawa ama in ani na ang angina om top mai ani hei takhi hmangai na ka hriat chian na chu ani a topa hmangai ka nei ve ta mai hi thil mak tak ani he meichhia ka kwa me ka hmangai dan hi a thukin arilin arin tlak le ani ti ero ka chiang din min ka nak hria chuang ka ngai twa na ta ka har zok enge ni ta helai mun atang hian min hruai chuak theangem miron en chopa in be sei nei takina ti sepa ina ho idu amo adu thua soi chuan kalongo tang a chan chu spain kal angai don lo tlatani kaloril ru dan chuan ka pian le selen na khwa je si hruain ka fan puyang ka ti a ma se tu na chuan a bawrak tunin ati buai ema a tor zo thei tok ai tam atong to tlatani ka shelo ma se lunga om hi ka du to lawani helai thil sing hi sia reng ka du to lawa khonga in min hruai chuak ram ro o ti in min nge na ka in ngai to awang nuwa ka ril ruwa thil pakhat aron lang zo ole nak tu ka spain long chol na mun kan thlen ve le long hi kan chhuah san ngal don nia ti in ka shila rang taka ron thu chuakin kalom tak zitani ami tami tuitling tamin ati sep sepa het zeta kwale in tuna chuan muthil tum to ila a tha ang ti paina bekvel chu ka hmuin kanul ne a
ka sira tol thla in ka mudrem te a het zet in ka kwa ngala a hnunga zoi te in ka chul kwal riak riaka relo te a amu hil ta thuaya keiro ka ngai to na kal kwal vela wangin ka mu hil mai theilo in su na pindana thil thleng te kha ka ngai to kira kha mi hring kha je si soidanin texas a mi da eni mel sia engtin ye italia local thlen the naktu ka police ko ta a nge ni ti ka chiana nga yang khoi muna nge je si hi ka hruayang ti ka ngai to a new year ka hruai ki le ngal ngot chu ka tum lo spain ram fan kan thul tak ro rowa chuan khoi muna emo hruai ka tum tlat ani mun sang sang ka ngai to kwal nu in ka hruai na tur mun ka ngai to chuak ta ngai to chuak fu in ti zetin ke ma in kanui war war hun rei tak nuwa ka kal le don ania hun kan man nom viau po ka be se in pe fel to mo kan pindana ron lu pa indin chuan ron ti lu ta pu herman ati nu pa hne na anjin na lama ka zui ve thei to lo tur thu wa shilani in pe to e engtin nian lo ti in ka lo zot wata kal san dei chu ka she viau nangin hela muna kanom zel chuan ma ka she chuak zel tur hi ka du lo ani tlem chuan an lung oi lo dewa ma sen she thiam viau we buk ngat pa ina ti supa ngai dam dil nge ka nga in ka in sia kan chua pa in i be theyang chu din poi ka tingot mai keima wangin jin kong nuam taki chan pha don chu ani sia amma wa din pa in ka ti sepa engkima ngai dami di le lawm thu i soi je hi ban sana ngai to ani nui vur vur chunga ti chuan anal tak zitani ka dar ka chin a ka ril ruwa kwa chang na lo om thut ngai to mi alovina ko nga ka kwa beta a oma ka mai ka nor wanga min ko let wata reife ngoi ringin kan ngain kan wang a ang chunga kom hi chuan him big riau in ka in shiat ba ka nuam ka ti tak zet kwa che hi nuam ka ti tak zet nangin jes dar kar chan ve nuwa kan thlona thlok chuak to don sia ka bengbula aron ti thum supa rang zeta ka kwa na thla in ka en chho ha a ni take ka ti pal ka ti sapa enga tinge min hi betlet le a chang chuan a zona ka wai ta biau mai hi ka in ring hlel rum thin ron kun nyama miron fole cho chuan ka ham haile kher mai tul mang hle lova ngai dam min dil emo lom thumin shila piang in hetianga ti che hi ka tum tlat to ania fob zel cheila isim ve mayang ngai dan thade uni ni she ve lo mo nui suk chungina ti huka sen opopin ka hoi son ngal dai min char bit don tlat ikalwat te ang ti pain kan bung ruwa khaya kan pindan kan chua san ngala midang zong chu khu chung fanga an chua vi ka wangin long chung kongbel chu are khop mai pu herman ate nu pa chuan thut chol na hmuna min lo nga ka esme chuan mi ron pan batin min kwa wanga i thami mo du tak min kwa na thla pa in min ngai to mel taka min en chungina ti a nui sakin kalu ka bu ngawa in kalna tur hmuna kan zui ve thei to don si lo chewa poi ka tingot mai ma se ka soi zo ma in min lo tong khal wata ma se ti angai hleinem kan hre thiam lutuk che nia ngai dam dilangai reng lo thil thlinga bang khan poi kan ti hle zo kani nilove in thiam lo pakhat ma om lo min hriat thiam awangin kalom tak zetani tia ka chan chuan an nu pa chuan min hre thiam takin an bu ngata airport lampan turin kan mang tha ta a spain ha kanom to ti kalo theng hil ming der thona chunga kan thulu chuan kalom rualin poi ka ti hle mai bok spain ram ka mo na tur mun tha ka bo pilta hi poi ka ti hle a ma se new year ka kan ho tur ero kalom biau bok thona chunga chuan din nen taken movie kan en duna kan movie en awang chuan ni zan lama thil thleng ka hre chuak war din chuan ka da na hre thiam lo aniang movie dang ka en du zo kem ti min zot wata angai lo thu ka soipo in a hre lo der thlata a to pa chuan the proposal min en pui ta daya mu nom ka ti phian thona chu dar kar khat nu atum huna tum tamaya ka seat belt ka phel mol line din chu ding chuak lo ina bana phara gris rama hian ka lo lo ma che makti zetin ka meng phar o ka ang phuau grisa kanom grisa mo tukvera da chwa pa in ka ti hliaya ka en kwal chuan JFK airport an na reng alo nei lo tak ma se new year ka kan ki le mukatia ka shialom hilai hmuna kan kal hian iriru ati hadam deuh ka be se wangania min nui varina ti ta a engwanga ka chunga tha em hinge ni le kani in min engkol thin dan nen te khin wal lawin ani chuan min ngai sak tak zetani
rang zetin ka thun na tanga thawin ka kwa bit ngal chuta ka lawm tak zetani ma se ka hmuya aron fop zewa kha inga tan nge chalti chuarna in ka zo zui zat isya ringa thatu ang ti pa in ka kutala a thlona tang chuan min kai chuak ta hala a soi zia ka hria chuan ka zak kher mai hilai hmuna han kal le chu afa nuam dang dai vile santurini ka kalhun hun ber kha are to viau mai ti pa in atar midum avwa ngala a in mein a sexy le zwal sau hilai kal khir hi angai lo sin le new ya ka kan kir theiring thosia ka tinia ni achu a sit phel me win min en kur ngai te ringe jes thil thleng kha thei hil i tumangai lom ahar savia wang ti chu ka shelu tuka ma se thu chungin in ngai tuangut ngut theilawang malam i panangai lom ka pui don che ani engpo ka ti the piang ka ti ang ibula kaum tlat don ani tin min silfia ama kwa betin a hunga ka mai ka phum ka arim tuizet nim wang pa in ka tumalom ka ti sapa thalutuk ati sup kan thlena tur hotela thleng felin engtin nge hetiang thil zawza hi angai to fil man vek thei ti ngai to in mak ka ti kher mai ramsang sanga sum dona engkol thwa bok nen mi hausa in ton tlak takani kan thlena hotel chu khodai dewa in malding angchi hi ani a kan hmu thei chun chu tuipui zaw zet le building var hla deuh takami hi ani mai a zaw kher mai boka thut khom na pindan bual in le mun na pindan a om veka a kota chuan tui chen na zaw zet a om bok tukvera tanga tuipui thlir wangin a moi kher mai ka ti hap ni e anal tak zet ma se tuna chuan thil ei photang karila tram lutuk aron ti hloya sana ka en chuan chunghulam dar ni alo ri to a chhun cho ei turin kan chuak ta ngala kan ei zo chuan kut thler vel chumin fan puya helai hmun hi ka ngaina tak zet hetiang em hian khovel hi alo moi the ni ti kalo hringai lo dor kan kalpel chuan ka ti hliaya min en chuka min nui sukin engtika emo khovel kala fan puyang che ati chuan kalam hu ngai mi alo amita thil dang lam deuh ron lang chuaka ahlim hle ti ka hria chuan ka nui let saka kalome ka ti rualin ka hmui ka hup chota a hmu chuan zazetin anui chhuah khoka ka hmai sangal hut katana chil thai ti hian enga tinge lom thu chei phalmi alawa ti in ka zot ta nge a ading chota ama en turin min kwa her ngala min en wang nuwa enge mo soi tumina ka ang zwawa ma se chi ble dai kamit multi kang zewin min chan hun ka ngak rana a chana dik tak iro ka hringai chuang lo itana ti ka du wang mule ti chia min changin a kal le ta ngala nimin thil thlen hnu atang khan a om dana danglam tlat a chan po angai thawani karing pathian chawin a hriang chu ka ngai to na da bovin kan bul vela thil moi tak oma chuan ka ril ru ka pile ta zoka chunghulam chu ni asa tha in boruak po alum deuh ma se anuam ka ti din chu in ngai to muk tak mela pu enge angai to ang nimin thil thleng kha angai to ange an hnuwa pindana thil thleng zo khani ang engwanga ka taksa serle na lo lai zong kham hotin nge ka ni ka in shimi lo ka saruak mu ma saber tu ani bok ka thu chei angai thladon ti ka hriani pathian hne na min veng hin tu min pe ka wanga ka lom thu hi ka soi seng lo hial ai ngai to mu mel lutuk chu enin engthil ngai to na om ka ti ta nge a phu zuk nangin a in thup lewat engma ni lo ve ti na ron nui haka ila hria lo takin ka ngai thlape viau ania tin ka changa cheklak lakin alu athing nara kalua ron fopin kan kut a in sui tir chiala loikama kalang hiang ti pa in tuipui kampan na kailon lo om zui lama min potthla a engmo thil dik lo chu omani kabula soi tura ala in rin tok lo chuan min hril tura nor lu ero katum hran lo ma se shom ka ti aril ru om zong hi hriat vek ka du a achunga thil thleng zong ne luikam kan thlen thlak chuan mi po an la tam lo tui hnai deuh kan thlen don chuan kan phei khokli pin kan ke kor kan thlep chinga tuikama vai vut chu adai nuam kher mai tui phone ri chuan min ti har vokin karil ru khana po ala kiang duak ni zana min chan him tura kabula lo thlen chia kha chuan karil ru kha limna le ama mai na ina khat vek ani kha ala karil ru dik lo ka put zong kha in let thok kalo du tak zetani tuna chuan ka chanchin engki ma shevek to a
thian ang bak hian min en thei to lo mai angem vele khata ka maya tui mo hian tui miron the thota ka phuzok tui miron the tu ken chuan tu dang ni lovin din ani din ti to su tin ka au chula teu lo mai ti pa ina ai na sai miron the le a ke po in ka the le vele a hlimom tak zet anua phe chuan tui mai po ni lo tui kam vut chuan kanin the ton mol mola no pang ang mai in kan nui do na ka kai to na po ka thei hil thak reife tui pui kama kanom nu chuan kan thlen na hotel lampaning kan ki le a kanin ti fai nu chuan pul bula chhuah damin ni tlatur kan thlir dun le wanga santorini hinuami ti em tin min zot thuta ni tlatur en reng chung chuan kalu ka buhmata te reng mai Paris ti laba chuan nuam ka ti berin ka sia New York po ka ngai na lutuk thawa ti in nui war faring ka changa Paris ka no pan lai tanga ka ngai san le ka kal chak em na hmun ani a ka du tu sam pui tlingin ka kal to tlatani min nui sak chungin min mel rona voinia voini na tan aum dan adang lam le to ni dang angin min betam lova min mel na hian thil dang dai asoi tlatani inga tinge khatia min en ringa ti in ka zot tange a din walkers korpol ban bul tai mai a khup thlenga hak chu a in me in ka tho ka ti cham lek lek in ka sia ala ka tengin ka mit kala son hlei theilo za mel zeta inga tinge khatia min en ring aron ti chuan ka hmangai tak zetani ting ka ngai to a ka koki sana kin ka en le nga ta ka hmangai ani ti sil ka chak zik zika ma se ka hlau thong ka hmangai thu ka sil ma in ka chanchin le ka nun hlui zong zong sil vek phot ka du ka nun hlui wanga min en dan adang lama chan ka hlau ani min hmangai ve nge se ka du bok ka nun hlui zong zong hi ka je bre thei to don lawa engang mishing nge ka ni thina kumsom pali liam ta khan enganga na sa thil swal ti nge ka ni ti te engkim mai din ongai no be zeta aron ti le chuan ka har chuak jok I tha mo yom da na danglam riau mishil idu em ka dara ron von pa in atile a ka du alom ma se ka thengang lo a voi khatnan ka chanchin abula soi ka hlau tlat ka shil nuwa min huwa ni ti soita se min huwa ti thu aka atanga chuak tu chu ka du lo ka hmangai na hi athuk lutuk tlat engma ni love ina lutuka ka ti taringot asen opopa lom thu min shil chuan dan ka siam kha hri chuakin nui chungin kalu ka thing ringot chu kan ito mai do nem niang ti chuan a ril tam to cha suin kanin zui chuak ta nge a kongka kal tha in kan zan re na tur lam kan pana kan thlenna tanga lawak lawa restaurant nuam zeta chuan hruain rikhau cho ye chin do ngem ti pa in kan do kan tu lam ka pan puya te reng mai ati chuan tir ka chu ka kau ngala chibai kapu zanina tan indo kan vil tu kani don enge krom pe kang cheu ti minun zota ozu nau ni kan lo in phutange katia ozu hi greek ho zu bi kani je si chu ai du zong ka zo no waiter chuan kan nei tur du ho shilin akal sun ngala tung hi ching za chiangi thiama greek tonga ka tong a mu chuan mak ti mel zeta min en chungin min zot ngal zata nal taka ka thiam chu chinga English Spanish French Italian le Greek chu ba ka Chinese le Hindi hi tlem ka thiam boka kala nal lo khop maya ka zir me kani makti zeta aming jaw kok chu adum to pani mai a muye fo ka chak zia chu lalpa le tong ti sari mo ke chu English ba ka Spanish tong hi school ka line tlem ka zir via chu zong chu amale ama in noi zat mel zetina ti hlia ya kasum do na wang hian ka thia mangai tlatalom tin ka shilfia kani tur cha anon da kani zo chuang ri khau cho chu je si chuan tu ti thua soi bang theilo hotel kan thin le chuan a chaw viaw aniang alu in lu khama de rualin amu hil ngal deu mai ke ro chuan kanul hlui hi engtin nge ka shilang ti ka ngai to na sale thung ka shiat me alawin ka lo mu hil ve tamaya zanla ya chuan je si kwa tuma ka kut ka phar chhuah chuan amut na chu alo vot thlara rang zeta thawin kan pindan ka in kuala a lo bathroom ka in le poin alo thim vek boxi ka phone sana ka in chuan jingdar nilem ni somli panga ani to dar thalang phe na tanga pon lam ka in chuan pul sira thu chu ka va mu theya rang zetin ka pan ngal abul ka va thlen chuan pul sir thu thlenga a ke langin a ke pahni chu alo kwa abula ka thu thlangala a khu pa ka kut ka da chuan tim zokin minon ena ami chu asin rama atapani ti ka she thei
ka mit ching sokin thok kala hoka kalama potna in ka kwa che chuan a tap ta hoka o pathian heng amang chia zong zong hi engtini motal ti re thei ka van du ta kem ma se ka pui thei bok si lo bui hei ibula kom rengania ti na hnunga ka chu riak riaka alain hit lop lop reivak lo hnuwa chuan ka kwana tanga thla tholin odam takin ngatinge min kai thove mai lawa tin ka zota ka imu hil tuisia ti boi che ka du lo lawm lain hit lap lap chuan a ti thiawa Jessica thil thalo ingai toale I chunga a thlena piangin ibula ka du alom ka buai emo kamu hile mo poni se poi ka tilo tin chiang fik fokin ka shila bungatin a thohuaya min kwale in atong le ma lo chu kanom ngain kan om renga marker na lo that chia phun sak chungin athita nge a ka kwana tanga omsonin ka mita tak min ena din miron pan li ani nangman lo dan itum lai takin silai na kap chia mitui tla chungin atili a he abianga ka kuta khwap chungin amitui ka tuai fai saka imu mangmai ani chu alo kir to lawang pu hermana ka bia a police kuta an hlan to min ti min shilalom engtikla puini bula kom reng to dona lom ti in ka intia ti in ka tiama achunga engma ka thlen tir don lo reng reng ani ti ka intiama achala ka fo sak wanga mule to angle ti pa in sunga ka shwai luta khuma kan mut fel ve le min kwa bet ngal tlat reife nuwa chan che hi ka lau tak zetani aron tile a keipo in chan che hi ka lau lom ti in ka shila lungai mi asu min chan ngai lowang ti thlamuan chungin ka kwang hit soba angoi tak ringa wang chuan amu hil to emo ka ti mana khovela hian nang airin hi ka nei ngai lowang ti pa in alu aron kana minrin na hi ka ti chingai lowang ti pa in hmuya ka fob zewa atu zinga chu kan ei kham chuan je si chu khoya ma akal adu tamia lo jes helaya ka shwai chan che hi sha em tin ka zota a tho haka dar thalang swimming pool lam ka thlirlai chuan ka hnunglam atangin min ron kwa kalama pot thutin dar thlanga chuan kanim beta hetiang hian ka mu theilo che ani Jessica hlim thei tak le nui rengkha ka mule du ani a har don ti chu ka hria a ma se tum ve reng la itap ka mu hian ka lo na ve ngoi zelania ti paina samnem tak mai chu chul sakin abiang ka chul sak nuwa a chal le ka chal ka in sik tir wanga Rifi a mela ingma langlovin min en wang nuwa a khap faka abuta ngata ole ikalna pianga kakalve ang atita a thalutuk pona kan chhuah chuan je si chuan kia kalkwala kholai fanarota keipo in rem ti in nimina kan kalna hmun ko thlera kan kal duna kan kallai chuan enge mohian kamit ala tatlat chu dora chuan ka kailuta dor chunga dream ke charan khai chu ko kin dor ngak tu hnena chuan khi kan lo le thengem tin ka zota inu puita hian em ni ka pu Jessica ente te nuwa dor ngak tu nu chu ka in le a ni e kan puita hian pakhat min lo pe thengem ka ti chuan la thlai na man ka pek nuwa dream ke char chu la in Jessi chu ka pe a hetiang hi ka oi mi alawa ma se ta sa po in je ka khum chunga khaya a thalutuk atitlat ka ti chuan a chik laka min lak sak ve maya kalome din ka du zong takani a ka oi bia bokania ti pain ka bianga fob zewa I oi zong ani chuan kalome alom ome ti paina hmuya ka fob zewa Jessica Summers dream ke charmin le sakna changa hria chu angai to kim ka ti khop mai keima chong lo meichia zong ta na du thu sa mi pa dik takani chu wang chuan keipo azuna ka wai ta tak zetani din tia ko pa in ka ding chota rang zetin ka chunga thil thlenga omim ni ti in aron hoilet wata ngoi ringin ka in wanga kalung phu rang lutuk chu ka o ma tangin lo chuang mai doni mo ka ti hial kanu thu min shil ka ngai to a inuna mi an lo lo tani chuan mi thatak ni in ngai tir che anga chu chuan I hun liam to zong a theng hil ti rang che a ti ni kha mi zan khan min chan hima mi thazo ka min siamin ka kianga intiglai puina om renga chu mai ala ni lo kanun hlui zong min theng hil tir tumin a be ani ka tholop lopa ani hi chu mi chu ani angem kalung phu chu tlan ha ship angin a phu zoi tlan ha ship angin a phu zoi din chu kabula lo kalin ka ma chi aron ding runa amita tak kalo ina
kanu thu soi bok amita tak yen chuan idu engkimi muang ati kha amita hian ka mu ani engemaw tak awmani ti ka hretlat ani kamita tengin mitui ron hnam tiama rangzetin ka hrufai tawka alo kwa turin ka zuang ani ber mai jes a tho hoka akuta milo man be chuan ka ke chuan le si to lo reng ka hmangai ka tonta ka wangin ta mai ka chak kher mai high school le college ka kalai zong in mi pate hi ka laka be se nei turin ka siam ngai mi alawa ma se bo ini hian ka hmangai ka tongta ni din hi ka hmangai tak zet jes I thamo min kwa na tanga tal tha ina hmuya ka fop chota atira chuan a ham hai kher mai a hmui ti chen na chang po shelo ading top ka fop nge ni ti a hri chiang ta niang ka konga hi zeta min ko in min fop le ve tamol mula a ku chuan ka hnung a zu thla zaya ka monga zona ron thamin min choi kang dewa ke pu ina sama lo thamin forem theang ber turin ka in siam rem sawa tuma in top mai kan tum lo dina min fodan chuan ni dang min fodan ne na inang mi lo min fona chuan zau thawna na sataka nei ani ti atilangin engpo chu lo ni se min fodan chuan tilana tumani mel kanin fona chu thla ina mita ke en wanga min en le dana dang tadai ka thil ti zo che kha hre chuakin zagrut takin ka hoisona din chuan engemaw sei tumlai takina phone lo ri a kalom ril ru kher mai eng thile momin zo ta se eng tin nge ka chan ta kang phone a biak mol lai chuan kalo hoi kwala kalung phu rang tlut kara chuan at mel zetin kanui saka engkima adang lamina omdan engkim hi ka hmangai ani ber main ka sia thlathum le kalta kha chuan tunge ni ka shimia tunge ani ka shimia lo kha ania tuna ka hmangai ta em mai sia ka ngai tuana ka kommol lai chuan mi pakhat ka su chura ka en chuan mi pakhat sang zet mai lo ni a o ka ti pal tak zet ti pa ka hoi kwal chuan ko thler san de ya ka lo om der to dina ka hmu tak mai lo wangin ka jong kwala ka hmu der lo ka hlau thong ta hle mai pui nga yem min nui suk chuang rik tongin minon bia ka hri thiam lo a mel ka en chuan mi thani ka ring mi alo zuri manam le ngal rangzita in hering katlan cheta thuta min zui lo ti ka chian hnu chuan ka ding ta shama ka din na ko thler chu ka sia em ti in ka hoi kwala ma se ka hretlat lo ka phone phor tumin ka ipte vel ka dap kwala ka hmu zo lo le zel shep tak chuan le ka phone chu ka kan thlen na pindana ka kalsan dek takalom hilai hmuna mi te hi kan thlen na hotel pan na lam zot ngot donila kan hotel ming tak ngial po ka hre de lo ka thla phang ta tak zet ti ngai na dang ka hriat to lo wangin dorbul kong sira thunna an da chuan ka thu thla hnuka film deuh hle ka in ngai to a hotel lama kirdan ka ngai to angai ka mit tu luang nya chuti lai tak chuan hla deuh taka tangin a o ka hre wai rang zetin ka mit tui ka hrufai to ka mi hne na henula hi in lo hmu em greek tonga zodri ka hria dina o ni lo ka chiang theilo a mel hmu ka tum chuan mi nan hlia tlata ka thunna tanga tho watin ka thei tu paringin din ti in ka aw waka kauria chuan ka bul velami te lo hoi thu po chu ka ngai poimo thei to lo jes ti amin kauri ka hre tange ye ka mel chu hlimwangin a eng sot a o ka hriat na lam chu panin min lo zong ve me chu ka wa hmu a kautuarin alama ka tlan phea ka wa kwa chuta lalpa le ka ti hluaya lawm awangin ka mit tui tlalek lek khungi kalde ya ti pain ka kwana phel thola min ngai to mel zetin min en wang ka shilo ngai to mi lovin ka kal kwala hilai hi ka thleng ringut milo phone mai tur che lom hotela ka phone ka thei hil da ya akha beru tolin a hoi san muk hetiang hunatan hian phone soi zo lovin angoi ta da ya the ngi ngai to suang che ati muka kalau bu ngata ikir to angle ti in ka kota min kaya hotel lam panin kan le tange a Reader-Saturdaytha kan kina po card khat aliam ta dera kan hun man khanwam ka ti tak zeta kan le po ka chak tak zet amai ro chu ni we kan kilen hu hian din om dan hi apa ngai thei to mi alo min pe hel atum char ba ka amir hriat ngai lo ang mai in min betlata a chhani ro ka shelo a chang chuan thil poimo deuh min hril tu ni angina oma engma iro asoi chuang ngai lem lova in ngai zong der ni lovin a hma apu berle a hnuai na thok pa ngai anga kanom dan khan omle adu nge ni ang chu ringot po chuan ka chung rila min ti buai ke chuan ka hmangai tak zeta ani hian engangin nge min ngai ve angli min hmangai ve thei angem
Inbiak na ron tiri in Jessica ka pindana tuna lo lut ngal ro aron tituara arang zetina pindan lampanin voini ka kiknuwa ka lut ngala din enge nita naidewa asya lovin chiang rizetin ka enruwa nidanga min kaulu hi chuan min lo ngak reng to jok thina tuntum chu ka lut ti sawm mela pulo ale kha chiar me ka tanga min ron en hun ka lo ngaka a chiar lai phe ka zo chuan aron tong mai do ne mokatia lelam ke le ina chiar zom le dai kaum te sha thinan tin o ka thian khara aron hoi chuak ta sama enge he tai ron ti tin min zot le dai ka ngai dan ni lo lutuk chu ka tilang ang ti hlawin ka in sum na sa tun lo ka khani pindana kal tura min ron kau kha ti paina do kan ka hnai sawa a chal ti chuan nangin angai tua a hre chuak thu taniang alu bu ngata ni take voin tlai ar janria kan ena tur do kan mi pani tan mun nuam dewa lo hauta che janri ei pui tur kan ei tlat tia min shilin ale khachiar lai bok chu abile ngala tu nen nge ni ta ang voina tu ma in mu pui tur office pon ma ne ka she silawa ma che voina tu ma mu turin ei silawa mi po en chuang lovin ka soyang chuan ti mei ro Jessica a ti hlu awa han nge thiam chiang tak chhuatuma kong khar ka pan lai takina phone ri chu rang zetina la a Rachel o kapi he na kan pani tan do kan ka hotir to e ole daru ka chuan kron hudon chinia tina phone chu data a rang zetin ka pindana lutin ka thunnu ka anung chang chu ka ngai to zui wanga enge chunga thil dik lo thling ta hi tunge Rachel chu ni ta ang intar ko matang bok chuan Jessica pindan chui hauta em inga tinge do thilo em le kati phel do ne tia ka chan nu anjan ri ina tur hotel plaza do kan ka ho sakta hala kati phel to ti di na ka share ti le ngala chun cho e huna po sem nen kan ei dun le a fanu deji dam lo awangin ninga ngot a chola ri satanga kan ho nuwa kan in mu voi khatna ni kan ei pain a fanu chan chin te ka zota ani puin kan chul man dan te min zot le ve a kalung oi vak lo melin a hriange ni min zot chi khomai ma se ka shil du ta em lo chonhula ma chuan meeting ni na huna kal turin din an min ron soma an soi ho jinga apoi mo ho chu kalo ziak lu zela akar laka din chu ka mel le zeu thina diktak chuan aril ru a pe hlol lawa enge moti boy tu chu aum chiang ti ka she the min pe hel tlat chan po ka she chuang lo zo ka du viau nangin tu na chuan ka zot lawanga meeting zo a ka zotang ka zot tre pa thil zia lai ke en chian chuan lal pa le phek chan ve po ziak mi alo ka meeting zo a in le ngi don sia engtin nge ka ti ta kang a thinarim viau don ti ka she chiang khop mai ma se poi ka tilo ka zo du tak zo na hun rem chang ani mai dina office ka thlen chuan ka lu main thok kala te nuwa kong khar ka ki ka lu chuan min hung chon zong in tuk ber lama lo hoya a ko chu phelina thutna nuwa abang da ya a kor sana tangin a che zonga a ti shol phiar nal tak te chu ka mu thei alang sexy tak zet din tin ka kova in herina ko chu thuthleng hen chana a ngata meeting a ithil ja ho chu ka lo enang khonga in ti pa in a kutaron phar chuaka ka pevata second somthum po a chiar man lawang heti zong himo makti mel zeta ti pa in a mit mula sana ka kalu ka bu ngat lai chuan le khabu chu a dokana a the thla thuaya ngoi ringin enge atile don ti kalo ngai changa minen wang nuwa ring se ta thok khwai pa in asama hui puata biak na hun rem chang ni in ka sia din biak lok che ka duwa tuna chuan ni lo ati lai chuan kalo pot chat bata inwanga min hel tlat nge ini a hriat tum takin ka zota amin menga dur ngal khup ka pe hel reng lo che ti paina hoi sun ngal dai nangma kha inzot da gri satanga kan ho nuwa inung chang zong ka mu thiam ve vek thatak in min bengai lova nui mel po ipungai to heglo do kan chu ka kal huala tuna kala ka yom dan in hi chuan tuma in kar liam ta chunga min ngei sak zia kha soipo ni ila an oi lawang ingin nge ti dang lam ta chi a min chang lawa aril ru ero a in sual buai viau ti ka she the hi tiangai om chan hi ke ma wang ani em longemo santorini a thil thleng wang kha ani em nangma wanga ni lo engma nangma kai hnoi thilo om lo ati bol mu ani chuan eng wange na wange imi mal thil jok soiro din ka pui thei mai thei che sin ong da na chuan aril ru anem ta deuh tia hriat theya
ka sam ka mai zar tu chu ka binga min je saka jes engma ani lo tak tak ati supa aum da na tengin do ta soi ti chiang takin ka she the asia ta engma thling lo anga mai mai tumani chanlet ka tumlai takina phone ron ria min ron biak main tunge ron betua inte te a daru ka rider to a ka kalma yangai voina tan chuan I chol thei to ang ti pa ina room atang chuan rang je tina chhuah ka chet mai na chang shelovin ka ding ngoi ringa ingwanga khatia thut nge moni le ka mit tui tlamai tur chu ka khap kir faka office atanga ka chhuah chuan tuma min thla turan omlo ni danga chuan dinan min ron hruaya min thla le thlap zel kha ania boruak ka nuam boka ka ina hlalem lo boka taxi manai chuan ke homai ka thlang ta zoka dor ka kalpilai tak chuan rolex sana fakna antar chuan kamit ala ta hle maya ka ngai to na anak tu khi dina pian chamani ti ka hri chuak thut lalpa le ingtin nge ka theng hil thei jok le a pian chamalom ngai mi alawa angai to ngai lo ti a chanchin ka chiara tangin ka hri chiang khomai a pian cham hi kan pani chawalom turin engtin nge ka thon thutang o enge motal ka ti angai dinwal karas jesi chan ka tumlai taka ka phone ri chu rei cheli hne na tangin ani a rangzeta office chhuasanin alex ne na hotel park plaza lama min shwai turin ka nge na Reader-Satanga kan huwa tangin ka bithalawa ka haider ti po ka insia a chan po amani lovin ke ma wangani ka hun liam to awangin ka mangai zia ka shil thei tlat lawani ka hun liam to kha thlak thei ni ila ka ti hlua thin ka ngai to na ti bautumin ka kut ka hum ru a tuma ka shil ngai lawa ta sa te po nerin a shil an mizo entin nge je si hi shil dan tur ka shelawani kan thlen thu alexan mi ron thil chuan rang zeta chuakin restaurant lam ka pana kan dokan ka thlen chuan ri cheli chu alo thu reng to a ka hmu lo na po kum ni do na ni to ang chu rei cheli hi ta sa na londona a pasal kail nen an cheng me ka sum do na thila in hmu khom na tel turin alo kalani a zan ina kirle atumani kan pathuma anau pang berani awangin mi ngai nat a hlo ber din ti mi lo kwa ngal wata kanaute hi enge anle tia fiang pa in ka kwalet vea naute tia ka kau hian a ho thei khop mai min thlawatin cheklak pa in ka bana chum taya in matana kan thut hnu chuan tiang min kau khawan san toro abekin thlasari aliam chuan naute ka nei dona naute ka nei to don lo nang chuan nang po pui ni ngal don bok engtin a ka tuin lai ka hak thot iti tak tak thelowang amai sen ap thup tum zetin alu bungata re kawan lompui che em kailan asiatin engtin chiange om mela chu ahlim vur ngotang chu din hian re cheli hi re ti ina kau thien nui sakin nia ahlim khop mai tugin zinga ke po in ka shet chi a chu wangania londona ka kirwa tangai na chan arang theyang berin abula om turin min du tlata ani nge yang kalauti puya mei che chelo zet mai in ei tur kan duang cha turin kan in ringem ti minon zota kumni liamta khachuni se a number dealing khum ka kai puile nge yang tuna chuan khadin hlui khachu kalhanin le ya ka phum bo to a tuna mi hi chu mithar ani to tlat a chelo hle ni tiro akal som nu chuan re cheli chuan a ti zuya kalu thing narin mana mi ang kha ka ni to lo I unau pa hi ka in thlak to lom nui chungin ka ti a din inau pang to lawa itana thatur me che thatak I zon ve ngai to tak zitania ta sa point ado sakpui zia chemin shilania kangoi ringa karil ru a je si lo lang hal inge ti angle lalpa le engtin nge hongang ka phone la chuak watin biak ka tuma ma se ka thule ngal samantha jok ka bi ngala puwa karma mo inen ni aron ti ngal wata khonge jessica a ho to a puwa kar tuna khan be ngala ina thleng tuang em ti zo ngalang che ole kapu ibia zwa min ron shile ngalang che ka ti zo chuan phone ka da ngala engtin nge a ho na tur kar dang ngai to sak tur ka ni sin le chuan jessica mo a ming adom mel le mai re chelena ti chuan ka thin saka dom te reng mai dom ti mai hian a soi fia lo zo lalpa le iti tak takem tunge ni chi a inga tinge lo shwai ve lo min fiam pa ti ina ti chula ka chan main ka phone ron ri hlau engtin nge ho a thling tluang em o ka po taxi a mang a thling tluang e ole ka lo me
ala ka kaum dana wang khan in nik chor mai ka du hial ingai to viau te chuan inga tinge a phone a ibiak mai lowa aron ti le khau chan ngai na reng ka hre chuang lo min no lui zitin soite engthil ngei ti a ti le a ri chelin en hian engkima kanin ngai na bi ka engkim min shilngam unau pa in ti thu je ka ang viau thin nangin kani ngai lo thung engtin ma ka ti supa kani tur chalo thlen chuan wei chuan ka mit lak atum viau nangin ngai sak lo zitin ka lo en reng kamut dik lo lutuk chu rei cheli wang chawa thup sham katum kanun hlui shil hi kangam hlol lo ani ti pa in ka thoha ka shil ka tuma piang hian hlo na in min lua khat zela min en dan adang vekanga chan hi ka hlaw ani hlo le mai atan chuan a tha in a hlu tak zet ani engtia ti tu nge ka hrilawa miswal ber ang mai in ka haider pha vek ta ani hi ama in chunga ka hril lai chuan ngun takin a lo ngai thla a chu wang chu ani chia chu boin chu nangma kha ini lo tlat ti pa in kalama rung ku nain ama po chuan adu ve reng chem tin min zota o karing ka soyom zia chu min du ti ka hria chol kan man duna dana tang khan min holo ti ka hretla tani ria chu anui ta hok khoka enga mundui za thlak reng ni enge munui za thlak reng ni ka billionaire unau pa hian mangai ani ve ta zai ti in ati hoka ria min puilo e mai ti pa in ka thunna chuan billo zetin ka chesika ole ka unau pa ti boy tu ber chu anun hlue wanga adu lo a hlau chu moni ta a ati chuan ka bu ngata a thunna hnung hin ar pa in adu ve tak che ani chuan inun hluin ati boy lawang chu ka ngai dan ani ati ta a iti tak thelawang ria ka chu so hi hre chiang mo ka hrialom din som pa do na liam to a mi sang de ni in ming shan inei to a kha mi patli rol kha ini to hleinem vo in a thlen phak china hian kan chuang tak zet che ani le isum le pai wang chawa hnai che ani iring lo tak mo ti in min zota teu lo mai je si chu tiang mi chiani lo ka chiang sak ngamani je si le summo ani lo zia chu thir hip the a in hoi zong in anga da dun tumang belani ani chuan inun hlui chuan ati boy ho lawang ani chuan be se na ka nei thei iti na mo te reng mai isya enge mu hian akal san do lo che ti min shil tlat mai chana kala mumi alo nangin ikianga reng don ti ka she the ngai to ha du to su ati chuan ke main rin to na le hoi sin na min pe so tin ka sia amel min han mu tir ve reng la then sak chunga ti chuan ka phone manga grease kan lai kan thalak ka entira min ngeng chial chungin akut pakhata min ko in akut lelam ka oma ada a keiro in ka kut lelamin a konga ka wan thung awa han mel thate lul inin me tak zet ani hi thalak en pa chuan ati hluta ma se unau pa I me che kop thin ang ho mela pumi alo kanui za kher mai a mel thakop mai atira chuan ke po ka ngai dan thawania athiang himin a thafam kim ani ber mai chu chuan ka indan na bang athiat veka midang de ya min siam ta ni hi kati a din I mangai tak zet ani kha alaka iswal veu iro iti swal na sania min hau pa ti in ati chuan kalu kalo bu ngat sum do na thil le kan mi mal chanchin kan soi chhun zoma je si chanchin ka shil vek nuwa anin London lama an khosak dan min shil ve thunga kan hria lo hlanin hun lo kal man thiu a thlona chhuah hun ani don ta der maya airport thleng thla ka in tiam ngala din iti theng ti ka hriania I chanchin engkim shilang che tam tak nuwa mangai I tonga malampan tum tlang che I lo thing don ti ka hriania ti pain min kwa vunga kalome re kat mai che ti pa in achala ka fosaka chuan ka tupa emotunu tu lo pian hun tur ka nga hil to khop mai inen kol thang che ti in ka thla a loktin tim angring taka ti chuan inge ni ta ti in ka chang wata naktu khi pian chamania lalpa le ka theng hil chiang kher mai katan apoi mo lo lutuk wangani ka pian cham te she phi ka lo ngai lo reng bok mirong kwale in pian cham lom puina ka hlan zo kang che ka hlan lokang che ka mai che din mang tha phut le ati nu chuan thon hom na lama pana alan thei chung ka thlir nuwa Alex Kovin in lama kir turin ka shil ngala naktu ka kati masak ber tur chu je sibia kani har savia ma se ka chanchin engkim ka shilanga re cheli soyang khan min du tak ani chuan aril ru a thlak pha ho lawang ka chena mun ka thlena kungkhar ka hona in chung ka lut che in ka thil mu chuan ka thin rim ati so bul
eng thil phiang sen nge iti hi thin rim zetin ka ti chhuak tuar